no te cho choro ya ka lo lo ma che tun chuma chuan char tin chang siam dan karon entir le don ani maida hi gram za thum ka mang dona ti chuan baking powder fian te khat kan tel lenga hei hi uluk dewin kan chok don ani rual dewin ti han kan han chok rualanga ti chuan telin kan mit le anga tel hi fian khat vel choi fian khat vel kan mang don ani hetia tela kan me hian tel hianin atingot suwa china nge chang tur te fei tur te khatang te kha venga chuwang chuanin maida kan ti velanga hi chuanin tel hi kan tel zel don nia ti chuan tuilum pip pepin kan met anga tlem tlemin tui hi kan leanga chan chu alo nem lu tokpal te kha la om ve a khawang khan tui hi voi le khata le vak lo khan tlem te te in kan le don ani tuna hian kan lo met tu tok to a hei hi minute som panga vel ti hian kan up lok anga minute som panga kan lo up thing to a ti chuan hei hi kan siam to dona rei lo te kan han met le lok anga me na satlu tu kha ngai lova rei lo te kha han ti rual nan khanin kan met le lok don ani ti chuan hei hi cha deuh hlekin kan nuai anga ti chuan a pian hmang turangin kan zai to don ani tuna hian a pian hmang turangin kan zai to dona alen zong hi chu keimani na kan tu dan ang khan zai theya ti hian kan lo zai zo to a kan thein kan lo pe to a hei hi kan kang to don ani ti hian thir bela tel kan han leya tel hi ron sat tak tak ma in a changa kha kan thla kanga ti chuan hei hi tel salawa hian kan ur cher cher don ani gas hi kan chung zong hian kan si manga ti chuan soitak ang khan tel salovin ten kan ur min don ani tel kan ti sat lu tuk kha chuan a chung min loin a pon chau kha nge min ang khan om thina chuwang chuan a chung a min that thei nan khan meina loin tian kan ur cher cher don ani minute somvel kan ur hnuah khan tian kan han let le anga tuna hian kan let zo chi a a lehlam kha alo min to a ti chuan kan leta a lehlam a hi kan ur le dona minute nga vel kan ur le don ani ti chuan a tun tuna lo sen thap thleng khan kan ur don ani ti chuan ka video min lo en sak tu te zong zong chunga khan lom thu ka soi tak mewa min lo like sak che ula ti chuan min lo la subscribe lo ani chuan khongai takin min lo subscribe ve ngei bok don nia tuna hian hei ton tonin lo sen deuh thap to a lo sen alo min to a ti hian kan thur chhuak to anga ti chuan hei hi chini tuya kan chia le dona chini tui kan siam le dona ni chini hi gram za somnga ka hmanga
ti chuan tui kan han leia ti hian kan han chuang anga tlema lo hnan deuh thleng khan kan chuang dawn ani ti hian kan chini tui chuan kan han off anga ti chuan chhang kha kan han chi anga rei lo te kha kan han chia deuh anga kan han chocolate kwal vel anga ti chuan kan thur chhuak le ngal mai dawn ani hei hi kan chia rei lu tuk kha chuanin nge alo zop ve deuh thina chuwang chuan rei lu tuk kha chia kha ngai lem lowa tihian kan han chia a minute khat vel lek te kha kan han chia ti chuan kan thur chhuak le ngalanga ti chuan tuna chuan hei kan hmu ang hian ei mai thein kan lo peita ani ole khati zong kha ton chunga char tin chhang siam dan karon entir thei chu ani e kalawm e